Kha LSC ah khan ka inrawlh lo hrim hrim. A inrawlh tih tih chuan min rawn khing se. Sawi ringawt hi tawk lo proof leh evidence hi maw neih that a ve ngai a. Thil sual hi mi hian a ti tih ngawt loh tur nia maw lehlamah chuan dawt in sawi phei chuan a pawi thei lutuk. Vawi leh khata ui thil han man thiam thut ang kha i hriam hei ka rilru kha a na tawp khawp lutuk kha ka process zo lo hrih tawp hi a ni mai. Miss screen record Miss screen record tawk an awm dawn tih hria ka la fimkhur aw a va buaithlak tak screen record kha maw ka hlau lo reng reng cctv leh dawt thuthang awmna inchhunga awm kha ka hlau a in traumatize tawp keimah kha i hriat. A ti lui kau tute chu tu pawh chu lo ni se, kha chu ka sawi peih rih kher lo maw. Vaina ka sawi lo ang u, thil hlim zawng sawi tum ang u. Tun kar chu kan rest lawk ang a maw, chuan kar lehlamah ka lo in ei thau ve kung kung ang a, inthlahrung lo deuh a thil ka ei ngam ve na te ka lo in ei thau ve kung kung ang. Miss khawnge i awm? Ka nau mipa neih chhun kha maw hei a awmna ah khan kan zuk tlawh ve ruai anih chu. Rilru i lo na ve khawp mai a, kan inhmuh phei kha chu kan inkuah vawng vawng a i hriat. Miss Jepta buai lai video a ru ka lo la tu ka tung e aw a hmangaih. I depression a mi ka nih na hi ka inhre tawh lo ni hi. Nia ka dark circle te hi nasa lutuk tawh hei la naupan ve tih reng nen hian hriam ka chhe bawi bawi lutuk hi ka rilru hi a na lutuk a ka insecure lutuk a tunah pawh filter nen ka lang ngam rih lo ang chi khan ka awm ni chu hriam ka rilru i dam thei lo keini chu kan chhungkua kan hawng ve si lo a lehlamah chuan mi in hmeltha min lo tihna te kha ka lo chhuang thei lutuk a Pathianin min hriam hrep a ni sad. Miss i fapa kha school kal peih lo ve thin em? Aw school velah hian e a ai u te hian an lo zawt ve thin a maw? Ah chhan ngeih mai ka hre thin si lo a, a hreawm thin khawp mai. Chhungkaw hung ai chuan hmelthat kha pawimawh lo pawimawh ber lo khawp mai hei zia lo khawp mai. Umm ka mit hi duk vek hi filter tel lo phei chuan e a ngaihna a awm rih lo hei. Chuan titi pui tur hi ka duh ve thin a maw ka rawn live mai mai ni hi kan skin care pah ania. Ka thiannu Lawmi dawta min rawn pek vek ania tian duhsak deuhin min rawn pe ve thin a, hei hi hmang dawn nia hei hmang dawn nia tia skin care kha ka ti tha pe ngai lo a, skin care video vel rawn siam rawh an tih thin te pawh hian keimah khanin hei tha ka inti ve tawk thin lutuk ka enga tan mah hian ka ngai lo gym ka kal a thil hrisel ka ei chuan tikhan kan hlim chuan taksa hi chu amah hian a tha tawp a nih chu. Hmel te pawh kan glow tawp. Mahse skin care hi a lo pawimawh zia te tikhan kan hre chhuak chawp ve leh a kei mi mawl hian maw buaithlak. La pakhat tha deuh min motivate tu hi awm ve nih chu maw. In rilru hah Chang te khan nangmahni true self kha inngaihtuah ula tikhan tu hi nge ka nih dik tak ti ula chuan hla hmang ten tikhan ka in motivate tawp thin a tikhan ka ngaihtuah let hi chuan ka rilru hi a la na zel a chuvang chuan. Lehkhabu te ka chhiar tawp a tikhan games ka khelh lah in hnam dang ka kawm nasa sia Mizo hi chuan in hrethiam mai a in fel a maw hnam dang ho ka kawm ve te hian nga ti nge a. An tih hian ui a bul tang veka explain ngai tur kha hei ka tap zel bawk sia ka zak ve bawk sia tikhan tumah hi ka kawm ngam hrih lo hi ni tawp. Ka nau chiah hi ka kawm ngam. Miss Taite hi zaithiam i ti ve maw? Aw zaithiam hlawrh hlawrh tawp Taite hi chu. I cher rawih mai lawm ui engtia ka zah zia chu vawiinah pawh airport a ka kekawr hak tawk thin zawng zawng kha ka lo thaw ka nih chu i hriam. Ka confi lo lutuk a, amaherawhchu confi lo nih kha hi ka tlawm ngai zel keimah hi ka strong ve tawk alawm engati nge ka confi lo ka ti mahse ka kekawr kha thaw lutuk ka ka belt a ka hren pawh khanin hei a thaw lutuk a ni chu i hriam ka confi thei thlawt lo a mahse mahse thil pakhat chiah ka tiam ang chu ka strong tlang dawn tho tho tunge ka nih hi ka inhre ve maw. Comment hi ka chhiar vak vak ve lo. Miss email tha si a thik che nih kha. Ai a hmangaih nen hian maw a hma kha chuan video siam dun te kha idea kha kan nei ve thin a tikhan kan han siam dun a. Mizo mipui hi insual lutuk a, mi bawl te inching lutuk a tah khan Inhmawhnu aiin i hmelchhia enge inhmawhnu chu kan hmeltha bik tih te inching a, rilru te na ve thin a, lehlamah chuan ka tiang kha negative comments hi ka lo hriatthiam pui ngai lo minute mi hian kan lan dun tawh na nana chuan tikhan min compare thin zel bawk sia ka tiang ah khan a Rilru te ka lo na ve ngawih ngawih thin a niang. Min thik em em bik hi chu ka ring chuang lo ai thik na chhan tur hi ka awm lo ve em a kei chu kan hausa ve lo a. Ka sawi dawn chuan ka hah zel ka sawi peih rih lo ka lam pawh chu min zawt tawh lo tih. In hmeltha ve ve in hmelthat dan a inang lo dik ve reng ka tiang khan ni mai. Miss hawi tum tawh lo bur ami ka hlau CCTV leh dawt thu thang leak out na in a let let leh chu ui I just can't wait tawh. Keimah hei ka hlau nghal zel. Mopui lah hi ka kek hrep mai ang heti min ti thin a hrim buai thlak ka hlau. Mi buaina zawng zawng chin fel tum i kha engtin nge ni ta zir tu nge The Mizo Observer hi kha maw eh a huaisen khawp mai a fel lutuk kan inkawm ve reng a maw amah hi hei a fel tawp chu chu ni mai. Mi hriatthiamna nghahsa a fel lutuk. Mi in hmelchhia hmelchhia pawh an ti mahse ani chu filter tel lo pawn tikhan a lang ngam mai chu ka ngam ve lo kha ka hei insecurities hi ka ngah lutuk a i hriam tikhawp a mi in a hmeltha min tih ve te pawh hi ka perfect loh zia hi ka inhre chhuak nasa lutuk hi ka Runa hi a dam thei rih lo hi a ni tawp a maw hetiang kan hahdam ve vang vang ang a, inthlahrung lo deuh a chaw ka ei ve ngam na te hian kan awm ve rih phawt ang a, kinah ka lam kha chu kan sawi belh zel dawn nia. Video te hi kan siam ve thin takna ka rawn explain vek a ni chu ka thiam ang angin tawngkam te hi ka thiam lo sia khatiang ah khan hei kan en khan ka rilru khan na zel a ni chu bakah mipui hmuat Ṭah te ka tlawm ngai a ni chu kei chu khami kan rawn live let sak zanah pawh khan lehlamah chuan ka nu leh kan pa khan engkim khan sawi chhuah ve kha ka beisei ve lutuk a, a phakar hmel te kha min lo ti leh ta daih sia tikhan maw chuvan chuan ka va han ṭap tawh awm lo hi ka ti tawp a ni chu ka rilruah hi chuan strong in ti si hi ka ti nge khatia ṭan tu zawnga ka ṭah tak mai tihna ang rilru kha. A piang tawp a ni mai. Ka duh tawh lo tawp. Thil reng reng hi ka rilru tih nat chuan fiamthuin ten ka kap let thin a, amaherawhchu. ka fiamthu te na ve thin a, mahse tumah hi ka ti hmasa awt awt ngai lem lo maw? I inthlahrung thin a mi i lawina ah khan kan hrethiam lo deuh. Sual i maw in la ni ve lo a ang tawp. Bus te kha hal fu ka tiang kha chuan ti su kei chu a mi tin a ti a naupang ten kawl a nih chuan kei chu a tha nge ka ti vak lo. Hawngzali Sawmhli nen te khan kan lo inkaihhnawih leh daih ta i hrethiam em Mizo mipui mit hmuh ah kha chuan Mo hi chu engkim ah khan min puh tel vek tawh a dik lo lo khan hria. Hawngzali Sawmhli ah te khan tel ilang chuan e ui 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 ka rich ngawt ang keipawh lehlamah chuan maw. Mi mo ka ni peih lo zo vek a ni tikhan in rilru ti hnual reng reng su Mizo chu kan fel a Pathian thu in awi a in dik tlat chuan hreh reng reng su amaherawh chu in mo na te mi zia tek tikhan en lawk a nula senior nih hi hreh miah su mahni ke in ding tum phawt hi tha ka lo ka ti ta ber hei naupang ah deuh a pasal neih kha Tha lo nih kha. I cher vek tawh ania aw nia ka in ei thau ve dawn lo ngei Pathian zara. Hahdam taka ka awm theihna ka awm ve rih tawh lo. One week vel hi hian kan bo vang vang anga ngai ka awh ve leh thei ngei ka beisei maw. Lem zuk mai tur mai zel lem ro lem ro zu te chu in tur alawm mahse ruih kha pawi ber a maw ruih a buaina siam te midang tana hnawksak nih te hi tha lo a. Pu nghah pahin ka lo live mai mai a ni hi. Mister Tlangpa kha tak tak a ni em? Ui Chaltlangah khian ex pakhat hmel tha deuh ka nei thin ni chu mahse a nuih hi za lutuk a mah pawh kha ui kan nui dun tawp ka thawn khan ui thin kha rima tir chuan mahse tikhan A awi awm lo lutuk a, ṭhing lutuk i teuhin a tight lo lutuk khat ang. Lo awih hman hian awm ve leh zel bawk sia. Hei dawt muhlum lutuk a min puhna hi chu lehlamah chuan hmaan atang Facebook te kan lo khawih thang ta tikhan enga tan mai ka ti ngai lo nih chu hria min troll luai luai pawn mo hman mo games khel peih tih vela min troll ṭhin ka engah mah thawk ngai lo nih chu hria mahse Khang te kha chu hei kan hriat ngai lo in a min lo ti ni ta mahse khatiang te kha engtin nge ih mo games khel thin ka ni tih te kha ih eng nge mo hman ang chi a min chhuah tu te kha tikhan min rawn thawn tak zut zut a message ka chhiar khan ka rilru khan a thei lutuk a i hriam. Ngatinge ka beng hi kan inchhunga thil ka hriat ve hma hian ka lawm hei an lawm lohna te ka hriat hma hian social media hian an hriat thin leh aw ka lo tih thinna kha chhanna ka hmu kha ka rilru kha a na lutuk. Miss Bawngkawnah chuan in indang dawn mi Bawngkawnah lo thuampuiah ka duh a chhan chu kan pa nen hian business start enge Business kha tikhan a hran ve ve nupa mahni ila anmahni rosumin aman business a ti ta chuan keiman ka thawh chhuah leh ka chhungte min pui ve na in business hi ka ti ve tho a nih chu. Nupa mahni ila account hi kan inṭawm lo ta, aman a nei a keiin ka nei bawk ta a nih chu. Khatiang khan kan phal ang ang kha tikhan kan ti thin ta, kan phal ang ang kha kan ṭangrual dun thin ta maw. Khatiang khan kan tia. Chu chu kan buai ve ve lai tak kha a ni bawk sia, chuvang chuan kan business ve ve kha kan vil a ngai bawk sia, Aaron a enkawl tel a ngai bawk sia, nge nula te mahni a pawisa lak dawn te kha chuan thil complicated hi awm ve thin a maw hei. Entirna nula lo la ta ila. Ka lo tirh chuan lo thinrim tawk ang chi te, lo vin hrep ang chi te khan awm thin a maw? A buaithlak lutuk ka tih chu.